ตุนตุ่มจุเคสดังลำเดียวเล็กกันง่ายทางอะเคสที่เป็นตะกุนเนี่ยแบ่งแข่งเฮียนันนี่เป็นตะกุนเต FBI CIA ติดโทมาริกเตลฮิจวนทิลฮีอันนั้นไม่รู้เยอะเจลนี่ช่วงก็ประคัดทิลมักตักตรงเป็นตะกุนไฟล์ตุนหมายอันรีลิสจีงมีกันง่ายทางตัวนี่ถ้าเตรวงอัมเลเวอร์อุลฟ์นี่ไม่อมเตอันอินเปียลูกจังที่แรงตัวอันมุชินทูเตอันโซยาเฮงทิลเตมักเรียวนะจูทิลแข่งฮีมุนสันชนะอันนี้น่าอินอันนับประคัดอันในเทบะเฮงทิลเห็นน่ามีเตจีงประคัดตัลเฮียนยูตาอาร์มาสกินวอล์กเรนส์จูไว้ขัดตัลอันเลวโตเวกันนี่สกินวอล์กเรนส์ฮีทิลมักเละดังลำเอโมช่างลำจีง่ายทัดหินจวนอินเทรโตง่ายอินการิงเช่นขัดจวนมุนชิมฮีparanormal ขบุยเตอันที่เฮียละอันมิ่งทันนับประคัดจูเองช่างอันหูเร่งเตรำสมักดังลำตักทนทูเจ้าว่าตัวนี้อันไงเตอันหูชินฟังฮีอันนี้อันมุนมาจันจินฮีจูมีตั้มตะกินอันสวยทรีน่ามีเจ้ายูทูบราปูเฮียนสวยอันนวลกระริงตุนจุมฮิจวนอัสกินวอล์กรันจะจันจินลำนิโลวินอัตโลตูเต็นจุไลมุนันโหสันนัวอันจุงอทิลแข่งเตกันสวยเวทุงโดนันนี่เฮลัยมุนโลอักลตั้มตักเตเฮียนรันจะรังเฮียนจุยโหตูติไม่ละอันเชียนเนี่ยเราเฮียนอันในฟ้าชีนนี่อินอลังแข่งขัดเพจูอันนี้ตินนุนแข่งอินอันฟรีเซลนั่นแข่งบวยผาเตโปอันโอมานีเฮตียงทิลฮิตไฮเกอร์เอฟเฟกต์อันตีทิลมักเละดังลำทัชรังเอโมโปนีเซจุไลมุนโลอักลอันนัวทิลมักตักอามาอันเชียดไงเราเรจุยเตสวยนะอันนี้รีเสิร์ชประคัดดารินริชโซนัชวันมิ่งดังพออิน paranormal contagion อาตีอมเสียจู paranormal กายชนไทยตีนานิเบเรเฮตีติชันจูจุงทิลแข่งเตจูนับนาอังไม่มีดังอากายชนชินวางนี่เฮตียงทิลแข่งมักตักไม่เฮียนมันลายจังกันเราเชียดชินดานถ้าสร้างสานดานเตเลอันเจียนยกันเราเชียดเบลโตไงดานจูอารอนซอยหิงพัดลัดไม่นี่ตินแห่งทิลฮีแข่งมุนลุตุกนี่เรามาเซมุนสันชนะแข่งเรงจูวางอินเฮตียงลำจิรนาเตโปฮีถ้าสร้างจงจังกันมีเทียมเตลจิรมาบักเตโปอันนี้ไม่เทนี่ตินตุนจุมากันไงทักตัวฮีพอดคาสมีอันนี้อันไงทัดตูตั้มตักอันไงทักนัวอันอินทิลมักตักแข่งจุยรีพอร์ตนัวละมาเซกนี่ฮาวเวโรมินเอฟเฟกต์เวลาตัวระไงละสกินวอล์กรันชียูตาพาร์ลมาอมันนี่เอคาร์จังอาเซตจาวนี่สวยตักอังคารเฮลัยมุนฮีโคเวลา paranormal case ช่างรีพอร์ตตั้มนับเบอร์อันนี้เฮียลไม่ทายจุดยังขบะทิลมักตักแข่งเร่งนะจูอันนี้จานาอจุงโซนทิลเองตักโลกชินเต UFO UAP Sasquatch มูทูเตมูไทยโลละมาอันริลรูติบวยไทยทิลแข่งชินเตรันวุลสวยสักลุ่มเตเลทิลแข่งมุนเดาไหมจิงเฮียนี่อมตักมิชิงอ่างเกตุงละมาดิ่งอูร์ไหมเลียนไหมมูทูเตฮีทิลแข่งเร่งอันนี้แห่งทิลเตฮีอัดเห็นงุนมาวางเฮียนUS สกรเบงเฮียลแข่งอินเป็นตะกุนละมาจังปอินอามุนมาจงจางเสียงตูร์เฮียนโคลเตเนนอันทกชวกชีนะเองทิลจีอังเงเฮลัยมุนแข่งชีนฮีติเรียดชวงไงตุมินมีมัลอังเตปอลอังเตปนตุนแข่งเฮียนเบยเร่งอะไรนี่มันไล่จวนเฮลัยรามาเฮียนเรดอินเดียนกันติไม่นาวาโฮโฮเตเลอุเตนำเตอันโคสัตรีนะนาวาโฮโฮจวนมันไล่จังอินแห่งไล่มุนเฮียนโดยเทียมปีเตอร์มิชิงอาเตรัมซาอาเตอินติจังเทียอมอันเลวติโตชีนะสกินวอล์กตีฮีอาอมเสียตักจูเกลีอินกัลไทยตีนางเดวนีกุมซาลียมได้โตสังขัดจักวปรุขานจันจินบุลมาแห่งไล่มุนจงจางเละทิลแข่งเตฮีชัวอลาวนิโตสังขัดจักวสมลีสมงาสมรุกชาวขานนาเมนโลวิน UFO แห่งไล่มุนเฮียนมูอันนี้ชาวตะบกนาเมนเลวกันติเฮร์ชันจูมุนดังอาโปแห่งหุ่นไล่เฮียน UFO ฮีอาลาร์มายานิมาเซลาแห่งไล่มุนเฮียนอัลวาระอันนั้นสบิกเลอันนี้ตินกันหันสวยตักสกินวอล์กมิงอปุชันเบอร์จูจิงเฮียมิชิงอังตักอันตีฮีอันนี้สังขัดจักวสมลีบอร์ปกขันอันเลวมูทูสวยอาลาวนิโตทรีนั่นนี่จุดยังอังหุ่นมักตักจูนิมาเซอารอนลาร์ตักเจียมนะจูสังขัดจักวสมกดนุลามาขันอันนี้สารมันชุงกว่าเต็นเฮติลายเฮียนเฮลายมุนฮิลวอินทิลมักตัก
soifiang aina si lo an tong fo maya chu mi tuma tanga ron lar zual ta chu ani ni khat chu teria le anupui gwen ni te chuan ching hian ni maya lang lian pui hi an ran vul te da khom na kianga chuan an huwa an bong no pakhat chu alo se nge nge a teria chuan a pistol chu phoin a kap ngal ta zota chuta rifle chuan a kap zui le ngal boka ma se mak tak mai in chu ching hia chu engtin ma a lova angur chura ran in hnung lama hnim zinga chuan a bibo ta dai maya thisen farkhat po a farlovani tha an liam tak nuwa phei chuan ram samak tak an mu chau tamul mula heng thil thleng te hi sarman chung kwa chau po hian an hreto lova chulai hunakal to shim chuan thil engemo an hunge ngei tluk ani ta a zan lama sarman chung kwa te chuan ching hne u ri ni om tak hi an thina ma se ani chi alova aring em maya chung lai mun chu alu khat vek thina ni anu dewa chuan an ran vul te chu engemo hian a soi sa thin ta boka ramsa po lo ni se asa idu wanga se lumani lo ti hi a hriat ngoi thina sang kha jakwa som ko paruk khan kum ni zet chung thil mak tak an tor ngar nu chuan re lam aya zual lama pan tak zela wangin sarman chung ko te chuan an du to kan nga ta a an ram chu billionaire pakhat Robert Bigelow nena an thalta ani Robert a chuan lei sakin a mun ma hre chiang sa ani bokati in Terry Sarman a bok chu a mun ma te thli thlai sak turin arwai chhun zoma Bigelow chuan skinwalker mun alei nu lok hian National Institute of Discovery Science NIDS adin tangala chulai ran chathil thleng te chu chuina an nei chhun zom tangala ni khol rang chopin man ro changkang ber an manga NIDS te chuan engmak tak te tongri khoilama tang ron ri nge hriat lo te an record thina chhun pachanga te po chung lai an ran vul chu engsa emoni hian a khoi a thul chuang lova reife an boipui nu chuan sangni som paruk khan Robert Bigelow chuan a hral vele ta ani hemitum hian ran si real estate mogul Brandon Figuelan alea ma se anei tu ani na hi hun rei tak chunga thupa sangni som ni khan lo thei lovin History Channel te khan July Skinwalker Run cha thil thleng thin te chungchang program The Secret of Skinwalker Runs chu ansiam ta a July muna science thiam na man ro sang te manga thil thleng te fin fia tuma an be na chu History Channel chuan episode a siamin an chua thil mak tak thlen chan chu hriat chuang ngei tumin chhun jan zom tak hian an bei lut maya helai thil thleng hitchhiker effect an ti hi an ngai ven ruk em chan chu adar zelanga khuareya khovel huap te a ala thlen mai an hlawani September sang ni pariat khan secret government program nuaya DIA Defense Intelligence Agency te chuan program thar an duanga chu Advanced Aerospace Weapon System Application Program ORSAP or SAP antia he program hi UFO kanti UAP anti bokina mishing te a ngong anei dan zirna program ani a aruka kalpui ti taka mipui mimir zinga tuma in he program hi a ti an shelova anu fe sang ni som pasari khan New York Times chuan sorkarin mipui sumtling khom million somni pani zet chu programa chuan da ani ti aron highland taka khan minol puin an reveta chawani he pol or sapa hian mithiam tak analyst tele technician te chuan UFO mai chana mu nia in soite abdak nia in soitele mun sang zir chian na an neya hemi program nuaya research an nei na mun pakhat chu kan soimek Skinwalker ranchi ania program tan ani vele hian helai muna hian sipai lama tangin mi panga amun ma te thli thlai turin tirlu ngal an ni a maktak main hemi tumakal zong te hian thil maktak chulai muna chuan an ton thu an soi veka ma se anu thil thleng chun zom ta hi an boina ber chu ani ta zokani an panga hian ran cha an thil ton te chuan an za chuan azui ho thevin an hria a heng sipai te thil ton hi sangni somni pakhata Skinwalker and the Pentagon tia khan zi ania hele khabu hi DIA analyst James T. Letsky biochemist Colem Keheller le investigative journalist George Napatezi ani amuna antir sipai panga te zinga pakhat hi Navy intelligence officer ania anu loka True Star admiral akai sang tange nge a ani hian
Pentagon a report a peka chuan minglem mangin Jonathan Axelrod a intia sang ni pakwa July tha chuan Axelrod a chuan runs chu a tho puite pahnih nen an tloa akal puite hi sensor tek lam thiam ania an pathum hian chulai hmuna chuan paranormal activity soifia hlei thailo thilmak tak chu an batong ta ani kholum ni deuh chuan tlaya motor kal thei chin ba ka tangin skinwalker runs chu ke in an pan chhota a chutia anin zui chodam dam chu laklo deuh hun khat laya hian an ding ta chot hloma chulai an din na lai bo ruak chu adai duak maya digrisom ni lai hian avel bo ruak a in adaya hetiang hi cold spot an ti mai thina in sang le mun ma sang thlan mol sang an ti ate hian thil om nge nge chinga pakhatani makti takin Axelrod a chuan akal puite pahnih chu nung tolle hret turin atia an pathum chuan tlem an han nung tolle a boruak chu alum ngain alum pupa malama an han pen le a avot le a chulai bulvel chu an han ena engemaw thil dang lam deute a om takin an tia ma se thil dang lam mi than la em tur engma an mu zo reng lova han kalna tur an na thleng si lova malam pan chuan an kal le ta a chuti lai chuan ni atla fel to a an night vision goggle ken chu an vu hloma boruak om dan chu amak hle maya thil dang lam engma mu chuang lo chuan engemaw hian a tham ani ber maya chungrila umnom lo na lian deuh hi an nei threwa ma se tu te ma chuan engma an soi chuak lova a soi ma sa tu ni kha an tlom ngai hlomani ma se an chungrila lo na in tham riai chu hai rual ani lo anu dewa phei chuan lo tak hian an hlauta a Axela chu trong chuakin engtina mo in om ve em ati taringota a thian te pani po chuan engemaw in an thawa aman tlat thu soin engma ero an mu bik lo thu an sila engmi te hi minamai an nilova ral rama po chuak reng thi mai theina hmuna po lo tal fo to thin te an nia ol sam takin thil hi an hlau ngai lo iti mai te ang ma se an mu thei mi lo enge pon hriat lo chuan chumi zan chuan ati hlau tlat mai ni anu loka chuan engemaw chu an muta a an zinga mi pakhat konstigana chuan amalam chukokin hrilruti ti hian so enteu atia midang pahni te po chu hoi ve ngalin an malam iat songa vela inding tunma a lo om ten an lua thin lam chu an hoi ngal wata achan chu chulai chu engemaw a thlen thu an soi thin wang ania ma se konstia chuan chu in chu alo kok reng lova a night vision atang chuan an palama konga chuan thil tung sol deuh uthi adingin an hua adum run maya alo bera fidriat vel zet chu ani ina hria a night vision atang chuan chu thil ni phungtal chu lang thei tur ani lain eng thil nge ti reng a hriat thei lova konstia chau chuan chu thil chu ati ra hian a hmua launa ina aman tlat chan po chu thil wang chu ani teringa a thian te chu a thil mu chu ko muin an report na chuan chu thil chu fin fia turin malama pen khat po an pen ngam lo thu soin fin fia tuma an kalwi ani chuan thidon ang hiala anin hriat thu an soya chu thil an mu nu chuan malam pan ngam to lovin control center an ti motor om na lama chuan man mo takin an kir thlale ta ani heti an kir thla po hi an thil mu an hlat san tial ang zelin an hlauna po maktak main akiam tiala atu ka chuan kho en that vel vol line an han fiale tangata ma se mun vot lai an ti po chu engma boruak danglam alo om to lova thil sol tung an mu na laya po chuan engma thil danglam an mu chuang lova avel te chu mun takin an ena thil in nga na nu ma te omem ti in an dapa ma se engma an mulova angai na shelo chuan an kir le ta a an duty hun atop ta bok nen runs chu an chua san le ta ani ma se chuta tang chuan thil tak chu ain tran ta ani an thil mu le thil mak tak an hriat te chu an vakal na ran sa chuan a om mai tura ngai ani lain chu tiang ani ta reng lova abikin an how to pa ber Jonathan Axelrod tan ngat phei chuan ani lo le zual Jonathan chu ran satang chuan an in Virginia a chuan kirin ran satang hian kilometer zani zet ala ani a engemaw in azui hotlat maya akir le nu loka tanga thakha chung lek po in soifia lei thailo thil mak tak an tong chho mol mai ni ti ngai na em a hriat si lo wangin
biologist kom kela chu abe pop taringota Jonathan chuan thil ama zui ho tu ati mai chuan ama bik tak chu abitum lo thu soin ina lo vele duty a ramdanga chu apiangin achung te chu an boi ta jok thina thil thleng te hi poltergeist in ain tana an TV le fan te chu du huna ain ona volume ring tak takin zanlaya TV te chu ain on fo maya almira a le khabu anda te chu pindana tanga in puilu thlakna step to pa chuan alawin cher chuan u thina Jonathanan achung tena anthil ton asoya aril rukap deu pakhat chu anupui ruti ton ania zan khat chu ruti chu dang ni bora hian amu hillai chu har thut maya ruang am mu in chu thil chuan muang chang hian akhum lam chu apanin asia light churang takina han ona ma se thil mu chu bo ngal daya tilaya hian tam tak chuan amit vai le amu sualani an ring nge yanga ruti po chuan amu sualni inangai ve thova ma se ni tlatlo an pa po heti lai hian abula hian amu ve renga ma se ani chu tui takina muwa engma shevelem lova ruti po chu in siam tha in amule ta ma se minute som vel nuwa chuan mutpo alamu hil chiang man lo tia in hnuai lama tanga pindan pan chhona stepa chuan pen ri khup a hrele ta a fa teming rei thomani ringin mutna atang chuan a thova thom dim tur le muto turin hril atuma ma se a han chuak phei chu tuma reng mu turan lo lova are hian are tlok no pangteru ma chuan kalin anni pani chu tui em hian han lo mu boxi a ruti chu laulutuk ang chuan a omchi lo na in a malok khan ruang am mu in a im hreto a chumi nuwa pen ri a hrele ani a om dan chu anwam chia to lovani chumi zan chuan thil danglam em thleng a om chhun zom talova hei hi a thlakhat na thil thleng ania tlatharan han chuan kai nu phei chuan thil thleng chu azual ta hle a heti lai hian Jonathan hi ramdanga duty in a nge a zan khat chu an fapa som paruk mi polamu hillai chu a thang har zok maya a pindana chuan blue orb thil mum pol hi an lo thlok neu maya orb hi sa pho chuan mit thi to tharau ti tenan soi thina tun thleng hian an ngai dan tlang lon ber polani ma se a pol kherngai lova awarani tlang puithung chung thil thlok sup zinga pakhat chuan pola chu a hela ati ngai na hrelo chuan anu a aw tawak maya anu pindana adalu rual chuan chung thil thlok te chu an vain an bo takal veka chumi hnu chuan ruti chuan in chung khoi lai emo a chuan chiang taka mu thei si lo hian ruang am kalvel hi a mu zau thina a mungun tul leng hala hetiang hi in rang thil thlengun lutuk mai ani bok ma se ama in an in hi a rangai silova zanlaya nget taka an mut to nu hian thom ri bur te thil ri thuai te hian akai tho fo ta boka atlang puin chaukalama ani thina ruti po chuan heng thil zong hi Jonathanan skinwalker ran chatlo nu tanga in tran vek ni in asia thil thlengla chu azwal tul mai leng hala zan khat chu muturin ruthi chuan pindan lam apana in hnuai lam light chu a ofek to a pon lamero ala eng ruaya pindan pan na stepa alon kai ma che chuan amit sir hian an in tuala chuan engemo che zau hi amua sitting room tukver lam chu pan le in pon lam chu uluk taka han en chuan ruang am mule tatlat maya ma se hemi tuma ruang am mu hi chu ama ami te ang lo tlat maya bole dai ang thin kha ani tlat lo thil tak om tak nge ni in alang tlat maya mihring hanti don chuan ani silova asoidan chuan athil mu chu sang tak alulam chu ching niani in baksam sei dewanaya ram sadang te ang lo takin ngil takin aket nung lam ke ni in ading tlat thunga mihring ina thing kan heng thinang hian pa ngai devin abula thing ding chu angen thu asoi boka uluk takin chu thil chuan ani po alo en reng alo nia chu thil rutin ahan mu chu akhong ti thei hiala a primal fear chuak ati maya primal fear chu mihring in kan pian pui hlauna in ti thaya mowanga hlauna ni lo chungrila hlau tak na ang hi soina ani bere a dana tang chuan thil thalo enge motak thleng tura hriat na ruti chuan nei tlat maya chu thil chuan nel omna pakhat ma nei lowani helaya hlauna in abol dan hi soifiangai na po a love ati hiala thi mai tura in ngai na khat vek ani bera
pasal le a thian ten ran cha an om dan an soi ang khan a om ve ti na ni chu thil chuan ru ti chu chiang tak chuan a en reng maya amit ala son ei lo ani po chuan anung chon ngam lova thil thleng tur oma a hriat na chuan a hoi son tir thei lo ani chu thil mak tak mai po chuan ru ti om dan chu azir chiang ni mai om hi ani helai thil thleng hi sang kha jawa som sari a Dr. N. Rosie thil ton nen po khanai nang viau maya Rosie hi Celtic thil hui le nam chung chang chui tu ania Celtic chu Europe ram lu tu pasa te soina ni Rosie te chung a pasal a fanu le ama hian mi hring ang tak ching hian ni boxi lian mai anin chungan huwa anni thil ton hi a in tran dan chu manlai thil huian kola tangin ania an chung ko chanchin len thil ton hi chu ka soilo mai nga post dang hexam hetia khan angai thadu chuan in lo hai do nia ta khan kim chang takin karon tar lan to kha hun engemaw chen anin mel ngar nu chuan churam samak tak mai chuan adu tok taniang a in hera a ke ni chuan kalin in pia lama thing mun lama chuan a bi bo ta a chutia han kal bo ta ka chuan in ti huai sen lui ram ru ti chu azoi noka a khur lok maya chu mi nu chuan rang takin pin dana chuan atlan chowa khuma chuan mu in ceiling chu amel wanga athil mu chu enge ani a re thiam lova aril ru chu aboi noi maya chu tiang ram sa chu anom thlap lowatin ni alo kir le anga ina chuan lutin no pang tenen chau anom boxi ti de chu angai tua mungam lovin a tlaiwar ta thaka an pa chol mang lo ho chu an thil ton te chu an lo hrila ru ti chuan ching hne mi hring ati mai a mu thu ero a hril ve lova phua chopang don riawa a hriat awangin le angai tuana mai nia anua arin le ta ka wang chuan tu mar hril lo a tha ati ta zo ka ni ani te taka ching hnia le uilam chi eng poni se a keli nei hrim ang zong pon engram sama ke ni in an kal ngai tlat lovani chu wanga ke pali po nei an ni renga ma se ru ti chuan angai tuana mai nia angai chung changa thudik chu ni thum nuwa chuan a hreta a ni te aliam le a inrin ni ani a chawmalam dar som le a chan ve ani chhun lon lai ani a zan lama an thil ton thin po chhun lama chuan engma an hrengai lova heti lai hian pa ber Jonathan chu ramdanga ala lai ani a ruti po hemini hian trul ti in a chuaka an fa te pahni Paul le Michael te chu ina omin sitting room a chuan eng mon tia Paul chu pindana thil pol eng vu thlok mutu khani thu thlenga thu chu zimarin a handinga chuta che chuan an in pia ngobula thingkung bula chuan ruang am muin ain ria a unau pa po chu rilem lo chuan tukver lam chu panin ngun dewina thil mu chu a han ena a phu chiang khermai chun pachanga chuan anu ina mu na lai bora ngei mai khan amma zana chingne mi hring chu alo ding reng maya asang hle a lo bera fit sari bor chu ani hialang ama ang thovin a ke nung lam chuan ngil takin alo ding at maya tuntum kan thil ngai thla ki ka phuat chu pamodi tok in lo om ka lau viau to zoka report ami ang che ni karon soi hi churam sa chuan ama zana ti danang che khan pola chu chiang lu tuk hian alo en kal maya Michael chuan pola om dan chu makati le a engemo a mu ni ti chu hrethiamin a thova pola thirna lam a han en chuan ani po chuan a mu ve tangala report a chuan chu thil kol mel zia chu ziakin wi kol tak ang mai hi ani a ha zong chu alang thu maya tu po anai waya chuan se ase don ani ti hai rual ani lo an unau chuan an hlau boxi makti boxi chuan khodang an hoison ngam to lova reife nuwa chuan chu thil chu a che hruta an unau chuan nung chonin ama zana ati dan bok chuan thingmun lama chuan a mi bo le ta a ma se he mi tum hian ke ni akal to lovin muang chang ina boka a ke pali chuan atlan ta thunga atlan chak hle chutiang olama akal bo to nu po chuan an unau chuan trong na chang hrelovin ngoi rengin an la en ngar maya an thil mu chu apangai hlol lovani Pentagon report a chuan chu thilan mu chuan baksam sai takanei thu po zialan ani vele thova engemo chen nuwa chuan ruti po lo ho ve ta a Paul le Michael chuan baseball bet te an lo in chhop rom maya an thil mu chung chang chu lau hlopin an nu chu an lo hril bora tlan chia ta in chu san po an lo ngam lo ni a ruti chuan chu thu an riat chuan a mun thi ading ta sung maya
อาชันจูอามิดคาเนียอาเลวไงค่ะอันนี้จูวางะสวยปอสวยดูเลวรำสมักตักจูอาฟาติจวนอันมูเวเลตัดลัดไม่สีอามิดคาจงอันนี้เลวตีเชียงตะเลจุดที่อันฟาติปนินอันทันมูเวเลตากาจวนรุที่จวนจนทันเลวโฮมสักเบระจวนชิลอาหุนันีตีอาเชทียมตาอันทิลตนเตจูอันนูฟะฮูจวนอันเลวชิลตารำสมักตักเลวดินชินนั่นละมาจวนอันกัลตาทิ้งกูงะจวนตินเชียมตักยินะอาหำนัดนูมาฮีอาเลวอินคำฉุกเฉาหน่วยไม่จุดที่อาชุงเดนทิลมักตักตักอันตนไลจวนจนทันปออาริลรูจวนอามาอาสกินวอร์รันฉันโตไลเวลจูหังไงตัวเล็ดนาวจุไลมุนันกัลมาขจวนเอ็งมาเฮตียงลำ paranormal ทิลแรงฮีอันอินาเฮียนอัดเล่งไงเลวเตียเชียงสีปูเลวอาหันตุมปอินอันวักลนาจวนทิลซงจูอินจันทัดสีอันนี้ทันนี้อเลียมออร์ตียทิลมักตักตักฟินเฟียเลยไทมูมัลอมสีเลวฮีเฮตียงเฮียนันตงเช่าตะมดไม่นี่อันนู้เดว่าเพย์จวนอันรีเซลนั่นละมินอัตัวเช่าจันเฮียนันลังอันนัดนั่นเองซามาเซอันบอยปุยเอ็มไงเลวอันปัลซัมชินลิวปัสเล่เรนาวดิซิสเตจูอาจวลเช่าตะบกตินกลางสิเลงคุสิกสิกลางตียงแรงอันในเดวแรงตะบกอันทิลตนเนนอินโซเมมตีโรจูอันสวยฟักไทยลวะมาเซฟรังอันตีมุนแรงอาเฮียนตักษาอินตัวนะฮีทิลแข็งตั้มเบรานีเอติช่วงส่งเฮียนเอ็กซิลรถเตช่วงเฮียนอันทิลตนฮีปนละมาสวยชวกลวินอันทุบเวจังรีพอร์เตอร์อันป้าจวนอาเซียกถินทงสังนิสมประคัดคานเอ็กเซลฟป้าโปลเทียนป้าจวนโปลเนนะจานาอัมบุดนตุกเวรปนละมาจวนทิลมักตะกมูทูโปลจวชิลาโปลจวนเองอิมูอติยาอันนี้จวนสวยไม่ละโยแค่รังยมก็เชลวะก็ทิลมูจูจิงเฮียนี่ไม่เฮียนก็เชียมาเซมิชิงอังเฮียนดิ้งตัดมายตีอินอันนินเปียละเดวตะกาจวนอัมูทูอาเลวสวยเวบกอันนู้ลกการะจวนโปลเทียนป้าปักหัดจวนจานาอัมบุดนตุกเวรปนละมาทิลเบียลมุมโปลอัทโลซุบทูอาเลวสวยเวบกเอ็กเซลจวนอัช่วงเตเลอาฟปัจเจียนเดทิลตนเดจูอาหันไงตัววังทีนะรันจะจังอันโหนัวอินจนะดัดชาวตะเซลนี่อินอาริงตะบุรุมายา paranormal contagionจูอันนี้หัวเฮียนอัดแข็งเชียงนี่โปลตร์เกสินดับเป็นตะกอนที่บูซิยักตัวจวนจุ่มขัดวอชิงตันดีซีมีปอยโมตักเตเนนจะลุยอันกิลเฮาทูซอยน์เฮมิจุมาคัลโคมเตฮี US สรการนัวยอารูกับโปรเจกต์ช่างบวยปุยตูเตอันนี้เฮมิจุมเฮียนเอ็กซิลรถเตบวยปุยสกินวอร์การรันชาทิลเข่งจุงจางเตปออันสวยเฮาเฮียเฮมิจุมาคัลโคมเตฮี UFO เต UAP ลำบวยปุยตูมีทิลเรตักเตอันนี้ลมาสกินวอร์การรันจุงจางอันหันสวยตากาจวนจูมิตลายอันสวยนักคัลเฮาซงเดวทอจูมุนมาเลวโตเวเวกโตอันเลวนิลมามาเซอันจิงจวนลักลเวลวมีปัดนิอันอมาปะขัดจูUAPซิร์นัลมามิลาร์ตักลุยส์อเลซันโดอันนี้ปะขัดจูจูเลียตวิตอันนี้ฮีเพนตากอนาแอนาลิสต์นัทกันนี้บ้าก็ target sensor specialist อันนี้ไม่เชื่อเบรปอฮิมิเราทับตักไม่นี่รัสเซียและอัฟกันอินดาวน้ำมัวละพอเราเจ็ดละเช็บตัวนี้สกินวอร์การรันจุงจางหันเชียจวนจูเลียตจวนจุไลมุนจูอามาเงียนหมู่อาจารย์เวทูอาศัยอามาการทุ่มเหล่าละตัวระจวนหุ่นเริ่มจางอินเสียมาตุ้มตั้งฮัลบกเฮมิจุมเฮียนโคลทิลจังกังตักกิงบิกาโล private jet จวนยูตาลำจูอาปันตาอาเห็นเวเลอาทิลตีตัวระอาติจูอามุนมาเตอุลุกตะกะอารำเตจูชุยชัวsensor device เนี่ยนัดที่ถ่ายเตอันนี้วุ้ยนี่ชุนเลจานละมาติตูรินเร็มอรวตาอาเห็นนู่นเรเราเตะชวนอินติฟายินรันจ์มุนมาจูอาฟังกวลต่างหากละชุนลายนี่วิปันติช่วยนกอมเกลลาร์ชวนกัลปุยบกะจุลายมุนอารุกลาร์ไม่จูจูเลียดิชวนเรียดเจียนจากบกะพูดเลยอันกัลตะเจล่ะนักินเดว่าชวนมุนขัดลายเฮียนรำสรุเองโมฮีฮาลาวดาร์นวยมายรำสาโมทิลนักมุนบีกันอีเทนลายเอานาอินเป็นตะกอนรีพอร์ตาอินเสียดานาเฮียนโมปังไงเรานาเรียวจุลายปอชวนอันนี้เมลเล่ที่ชวนรันส์เชเวลจูอันเอ็นโซนูชวนอันกีร์เลตานี่หันหลักเฟลนูชวนจันเรียเตอินทัทารินอันชวกเลตาเฮมิจุมฮิชวนเฮติลายรำในตูโรบัตบิกาโลโปฮีอัตเลเวงเงีย
ti helara ala tel boka ui pahnih nen an kal le ta a dar som pel hreta chuan homestead chu an ti mai tun hma a helai hmun lo lu tu te omna thin in le ran in te omna lai bula chuan omin helai hi exel ruta te po in thil an hmu na kong kha ani chulaya chuan in zui dam damin ke konga chuan an kal ta zela achak de hmun rem chang laya chuan thut mun remin in hnung chonin koilam po mu thei tur chuan an thuta thapa an han thun wang hu chuan kele har chuan uiti om dan chu diklo riau hian a hria a mela chuan a lang chuak thei hiala a thok dan po chu a diklovani ti a hria a hrisel pa ngai ani a indona tuala chetla hrep to om dan turang lo tak chuan lo nei ang hian a hoi vel ruai maya ama a local to te om dan ang chia khan a om vele ta ani darkar khat don mai an thut nu po chuan engma thome mo thil thleng em om lova kele har le bigalo te chuan chung lai bor chu bel chiana kalkual vel chu an tum le ta a weti chu awi pahnih te nen chuan chulaya chon lo thu turin an ti a ma se chu tia kalsan an han tum chu witi ngai dan chu ani tareng reng lo maya thinrim de ulur chung chuan a thian te chu nialin azui ve ta a chu tia an han kalta chu thil mak deuh mai a thlenga thui po an lakal lo ti a chuan voile khata thom zong chu are ta vek maya zan lamaran nung ram chi thom chop chuan ria tur pakhat ma talova hei po hi mun sang an ti a te hian a thleng fo thin an hmalam hlawak lova chuan ram samak tak mai an huta thut maya atira chuan sangale mon ti a ma se nung zanga chuan thil zum fur mai hi a oma a mei a sei em boka an hmalok nim boka tang chuan aron tlan chuaka engma soi set lovin an ta a ma se pen som pon man lovang ni ma chuan a luta a bau tak ngal dei maya a thom tak ngial po hriat zui turom talova angai na hrelo chuan anin en he hoa anuwa chuan buk lama chuan an kala zan an riak da a atuk zing an han tho chuan kelar hne na chuan juliet ti chuan ama zana om dan chu a soita a an in lua chuan sipai alo duty a alo ria tir alo ni a tin chu mai po chu du tok lovin kongka chu zan khua in a hon tira pindan light zong po zan khua a chi turin alo vati boka achan chu ama zan khan om dan kha launa na men lovin man lai khan alo vakal masato tu te thu soi re chuakin in lama thil thleng a oma hlau wangin tiang chuan alo vati tirani a ma se thil ti tire ro chu a sot lem lo hle juliet witi chu ran chatanga a ho nu kar khatna tang chuan thil mak tak aton thu a report vele ta a ani hi Virginia a athian nu ne na in lo trauma oman ni a zan khata thian nu thang har chu a tre chiam maya uiti chuan enge thil om zia ti in pindana chuan rang takin a tlan luta a thian nu chuan a han than har chuan ruang am hi a khum sira chuan lo dingin mai taka amulai chu alo bi ani ome ma se lai tan han on chuan engma misuale mo han lu theina tu reng kongka le tukver in hong po alo om lova helaya thil thleng hi exela nu pui ruti thil ton nen po khanin ang teu hle witi in lua chuan ani telin thil thleng atam ta tiala pen ri te zanlaya thil ri throi te chu an fe chho tan ta a arume chuan engkim a hre vek boxia a hlau em maya anu dewa chuan witi chuan thil danglam tak mai atong vele ta a tu khachu gara chatanga kong pui lama akar han bek chuak tur chu savalian pui mai hi chunglama tang chuan ron bir thla in akar chu ron bei ta chiam maya a soidan chuan asawa hi alian hle a chimbuk lam chi ni in asia a ma se chimbuk ero chu ni lo atia heti laya witin asiat lo chu tun nu dewa UFO case a hian sawa in UFO mu te anua an bei zui soitur hi alo am fo thin alo ni witikar savai na bei na po chu arong te akhem neng nung maya sabatin thla te chu arang rek ruak mai ni huna han liama a ina thil thleng chu azwal zela tum khat chu chhun lai a buk hian a roommate nen chuan sitting room a an ti tia chuti lai tak chuan chaukalama wine bur an tar moi chu aron thlok phei fuwa maya an thutna sitting room bang le lama chuan aron dar chuai maya an phuna sa hle a eng thil nge thleng tia an ngai tu lai mek chuan bur dang angai ang chin aron thlok phei le ta a roommate tan chuan thil thleng chu alutuk to ma om thei to lova a chua san tak nge ani ma se ma chuan in chu alu azom zel thova
hetia roommate in achu san nu lok atang hian ruti ang deuh chi khan ruang am ni om tak le thla te chu amu chho ve ta boka report alan dan chun witi ina paranormal thil thleng hian akumakum adaya alan dan atang hian khalai mun skinwalker ran chatang khan exel rotale witi te hian paranormal contagion anti chu an batong tangei ani ti achiang hle ani Pentagon in he case chungchang anji athil makdeu chu skinwalker ran chi watlo kherlo pon achanchin soirengot po in ngong anei thlat anti thlat mai hi ni nangpoi ngai thak nuwa soimi achung che sangni som pakhat khan James Latsky senior analyst Defense Intelligence Agency athok chu Washington DC a Homeland Security meeting a report peturin akala hemi tum hian government official panni chumi tuma meeting a telve Jim Bell le sasamu warte hriat turin UFO le UAP chungchanga an malak na sang le o sapte malak na sang te chu an reporta skinwalker ran cha thil thleng sang te data an la khom te le thil thleng chungchang chu an report ngal boka skinwalker ran chungchanga chuan soituran longa hlom ngiang maya darkar thum le achan ve zet hun an manga Latsky chuan hemi tum hian paranormal thil skinwalker ran cha thleng o sapten an record chu a reporta sarkar mi poimo panni bela le movara te po chuan an thu hriat chu mak an ti in an benga ver hle a ma se hemi meeting nuwa hian zantam an mulo zuita ani hemi zan hian meeting zo nu hian thil thleng a oma bela emo Latsky emo movara te chunga chuan ani lova mun dang daya mun ni a ani pakhat chu exel rotate ina khan ania thil thleng eng emo awangin pola chu zanmut har sat chho hle a jing po tho hlei thei thin lova atuk February ni riat jing chuan anu in tho turati in room kong kabula tang chuan a awa aron tho chu pola mai chu alo vung central maya a khela duk boka rutina han mu chuan enge thil thleng ti in azot ngal bata pola chuan chumi zan chuan zandang anglo takin ma taka amu thil thei thu asoya ma se zan laya chuan thang har le ta a han har chuan a pin dana chuan ma dewa alo mu to or thil bial eng phut boru ka leng sup sup angkha alo om le a chung thil eng sup sup zinga eng patni te chuan pola chu an hnai hle a taksa te chu an ron nek thina an ron si ka piang chuan karen man ang deuh hian an zok thina chu wangin ain lukhup tak thu te anu bula chuan a soya tin chu mi hnu chuan ruang am mu thu le chung ruang am mu te chu mi hring an ni lo thu a soya natur hian an rak vaka tu emo mi in an soi sa hrep ang mai hian an tre roi ni in a soya ma se mak deuh chu an auri hi abengin a hremi alova aril ru chung a hria ti a soya hei hi makna chu pola hi beng thachi alova ni a hria thiam thei turin thil hi a thleng tho ti na ni anu chuan tingemin ko mai lo a tia pola chuan ka auna salom ma se ka ka tangin ri eng ma chuak thei lovani a tia mangchia mang anti hi ang bera ma se ani lo ti ro chu ataksa dana chuan chiang hle thung si tilaya thil thleng po hi in rang le poltergeist a hian a thleng fowa thil eng thlok ti te ril ruwa thil hriat ti te hi alien an ti mu in ti ten an biak dan nia an soi thin dan ani hetia ka te khin chho zel chan hi pakhata chuan hetianga thlafrang le ramhoi chungchang lam ka han chiar nem tak nu hian alien kan ti mai te hi khovel dangami anni karin lo na hi alien tul maya ramhuai anni na hi alang chiang tul hian ka hria a enge im ngai dan chu ka hrelowa chu wanga te khin chho pa zel hi kani azana thil thleng wang chuan chu mi tuk po chuan alo tho le hlei theilo alo nia tin akhua siklu a hluah boka sikul po athul ta hiala ruti chuan doctor pan puin doctor po chuan alo ngai ven khop maya thil thleng chungchang chu phone in doctor chuan kar ni chungot angai ven zui nge a darkar thum le achan ve Washington DC a meeting an nei zan bek chuan a mun pui ti to maila skinwalker ran cha chuan thil dang lam tak mai thleng a uma hemi tuma thil khen na hi eng emo an mungun em na homestead true anti in hluya chuan ani a chumi zan chuan guard duty tena an uivul om dan chu adang lam hle a in te chu a chua san du reng lova thil hlau anei ni hian alanga
tin hemi zana duty te hi pahnih an ni a duty pakhat hi idi hosa ania a duty kalkual chuan in hluilam chu thli thlai turin a kala in chu a hnai hret in chunga chuan engemaw oma hriat na ama chuan a ngut maya in chunga chuan a valut ta a torchlight chu offin adin na bul wardrobe chunga chuan a da a silai chu in ring a vuanin thom dim takin ngoi rengin ading ta chu thil omtlat ni a hriat chuan a che thuna ngak hi ani berin hria ma se engma ero a rezui mai lova mihring dang om ang chuan ril ru in a hretlat boxi anu dewa chuan tunge om ron chuak ro duty kania silai ka kengania ti in han vova chutia a rual che chuan abula a torchlight da chutlu in a mai tak chu aron en zuka ma se second lem nuwa chuan a thile ta a phuzok nge a silai chu hum thasawin ron chuak ro ti in ti huai sen ram chung chuan a han au le a au zo rual che chuan light box chu aron eng le ta zuka a thu soi chu torchlight chuan a hria emuni le ti mai tur hi ni idi horsa chuan makati maya chulaya thilwa ton chu mihring ni lovin mu theilo thil em ni ang o ti in ai ngai tu ta chuta che chuan a ril ruwa a hlauna chu a let engemaw zatin aron zual ta engemaw hian ron tuam deuh muk hian a hria thi mai tur ni hial hian a in hria a silai po chuan a chan don lo wani ti chu a ril ruwa chuan a ron oma a lai chula in baklengin in a tang chuan a tlan chuak ta anin kulna hmuna chuan tlan lutin a thu nok maya a lu chu na men lovin an ngala a meng hlei thei talova a duty puipa hne na chuan a thil ton te chu hrilin a omanom lo thu a soya a mut santa a mut thil chuan a luna te chu a zia in a ringa ma se ni hau lo maya Virginia a pola ang thau kha ani a manglama chuan in hluya bok chuan a lo lut le zan khuwa chuan mangmak pui rap thlak tak a mang zan khuwa ta zoka atuk zinga han thote chu a chaw em maya na thok hrep ang mai hian a zoi ngoi mai ni athil ton chungchang han report chu researcher te chuan mak an ti hle pola thil ton nen te po an khai khina Washington a meeting an nei khan effect an nei an yingem ti te chu anwa an zirna samaya February ni sari sangni som pakhata thil thlenga tang chuan researcher te chuan anrin aya paranormal thil an lo la hriat chian lo zia te an hriat pha ta hlau zoka helai skinwalker rancha hitchhiker effect tong nia in soite zong case hi kan soivek mandon lova ma se langsar zual hi khai khom ma in ngai thlatwak thuk taila aram nei tu pa NIDS program din tu Robert Bigelow po in aran chatlo nuwa a ina thil thleng mak tak te a soinual maya sangni som paruka a hral tak chan po kha hitchhiker effect wangni in ni tam tak chuan an ngaya adik na chen po omina lang sangni somni pakhat khan Bigelow chu George Napan a interviewa chumi tum chuan a hral chan soin a muntlo tu ten in lama thil mak tak an tong thin chuan a omati nom lo thu te soin tin ama point an ina nge anu puinen thil mak tak an ton chho thu te a soya astrophysicist David Taylor hi tuna skinwalker rancha research nei meka an khai pa mi poimo tak mai ni Dr. Travis chuan a mun nei tu masa Bigelow chuan sangni somni anu pui thi na chungchang po skinwalker rancha thil thleng te hian thil ti le ngong anei nge ni in a hriat thu a soini Bigelow nu pui hi ransral ani nu kumlena leukemia wangin a boralani Skinwalker and the Pentagon ziak tu investigative journalist George Knapp hi helai ran circle reng hi ania achang chuan zan te po riak thina atlo nu hian zana anin tuala chuan thil mum eng thlok sup an nu pa in an mu chho ve tak thu a soya anni po hian hun engemaw chen chu an boi pha Jim Costigana atira July sang ni pakwa pathum kal zinga pakhat exil rota kalpui pani apakhat kha ania ani po hi engemaw in ati boi chhun zom thova mun vot deuh an kal nuwa an in Maryland ta a hota kha sangni pakwa September thla khan anu pui chuan anin chunga thil pol mum a thlok wal thin thu a hrila tum khat chu abana chuan thil thlok chuan a taya chumi hnu chuan thyroid nat na wangin a boi chhota chiam mai ni le khabuziak thin biochemist ni china kansoi kom kelar le George Knapp te chuan skinwalker rancha duty thin mi som lai mai han koma an za chuan engemaw an in lama thil thlengin a chhun zom thu an soi thei veka
poltergeist in azui ho vekani Dr. Travis chuan rancha research beizong zong te chuan an ina measuring instrument rang motion detector te infrared camera le engemo an kol fur thu asoya hei hi hitchhiker effect a thlen ngun em wangani tin researcher then khat heng laya an tho chunga skinwalker ti ming anin chunga lamri du reng lo an oma achan chu thil thleng chu an ko ei palanga an tingamanga an ina chuan thil dang a thlen ven lo wangani helai rancha thil thleng le pon lam thlenga zui tu an ti hi enge ni ta ang sangni somni pani april tha khan rancha research be tu zingami Dr. Jim Sagala chuan helai mun matlo a thil hon te chungchang te a chui ding thu asoya amun ma za lo taka khosa te le tong kam thla da tak thil thleng te an oi lo thu te soi te hi abikin heng hitchhiker effect hian a zui deuh nge tlukani atia ma se he hitchhiker effect hi helai skinwalker huna chau hian thil thleng ani lova a thlen ngun em na pakhat chu UFO case a alien mu te zinga hian ani le a mun khoi molaya tu emo in alien a mu ni chuan zana emo a hnuwa until mu UFO anti te chuan an tlo zui le nge thin ani le khabuziak tu Darren Richardson kha miching khan ka soito a hitchhiker effect anti supernatural contagion effect ti tu khani a ani hian hetiang thil le poltergeist in leichin na hi asoya Richardson a hian sang ni paru khana thian pa co-researcher Michael Hallowell nen chuan UK a poltergeist case makdeu mai an boy pui thu asoya hemi tum an ho hi an case boy pui chu ina an hon telve tlat boka tukverle kongkhar te a in bori thuai ta thina ruang am te in chunga an puthina ceiling a pen ri te an ria bedroom bang chum ri te khoilai pin dan mo a thil ri thuai te ori te an rechawa tin an chung ko member zingami mu theilovina nunglama tanga anem te po anom thu asoya in chung mun sang thil anda te alo in son kwal thin boka Richardson a hian poltergeist chu natna in kai chon thei ati hialani tin a research report hi skinwalker a UFO le thil thleng neu report nen hiana in zul de uvekani kumkelara thung chuan helaya thil thleng te hi pong pokai thei ni lovin mimal ril ruwa thui taka in ngatin asoi thunga mi tu emo in paranormal thil a hanton hian ama a ala riat ngai reng lo chu chungrila chuan thil in hong ngai tuana emo launa te poti thayang chu tiang chu ron in honga thina chu ngai tuana a in hon chia chuan khalaya thil thleng kha akai chong thei ta thini in asoya radio kan han hera khoi emulaya signal omsa kan ba hera kan ngai thata ang deuh hian poltergeist po hi thil omsa reng kan omdan nan ngai tuana ina ava po nualo thleng thini in asoi boka a enga po chu a chan chu lo ni ta se helai skinwalker rancha thil thleng thin hi tun maya chuan an re don lo ni in alanga YouTube pa te po research an beina mu tura nuala tuna research nei mekna ani awang hian atop khar thei ani lova ti hian kan du tok photanga ale peka thunga inom tak nena in ton le theu kan tum don nia like comment hype te kha min lo ngai poimo le sakram ula subscribe lo te po min han sub ve turin ka han som le cheuni e ani photule